4C ah chawhmeh kan pe mek a hei hi kan chawhmeh pek ve chu nia hei hi a sei ber hi pi sangpui pek a nia a dang hi keima pek a nia tunah hian 4C ah hianin awm an tam lutuk tawh lo a chaw an ei mek a an chaw ei lai kan en ang. Tunah hianin force awm ten chaw an ei mek a, khutah khu kan thenawm nu u zai tlanga kan lenpui pawh kha covid 19 hri hi a lo vei ve hlauh mai a an tam te an hmeh a nih khu. Kan kohhran hall ah ti hianin centenary hall ah hianin an awm khawm a. U zai eng leh eng nge in hmeh a? E Damdawi man te hi nangmahni in seng em? E e. Chawhmeh hi min an rawn pe reng cheu ami? Khi mai pawl kan rawn dah a, in lo hmeh dawn nia. U Sangpuiin lian zet mai a thawh bawk a maw hei? Heta hi kan pu hnaih a, ani pawh hi a lo na ve khauh mai a, chhuak tam lo teh reng nen. Eee Pachuau lu liana pawh khu natna in lo man ve a nih khu. Kan thenawmah hian damlo hian tam khawp a keini chhung hi kan la van nei ria hei. Ti hian thawmhnaw te hi heng lai hian an zar ro a kan khua hi kan tang rual em em mai a. Force awm te tan hian chawhmeh te hi ti hianin mi hrang hrang hianin an pe a bakah damdawi man te pawh hi hei heng ang te pawh hi miin a chhawna an pek vek a nih hi tukinah hian hei chawṭani te artui pum chhum te. Heng hi tukin zinga force ho ei leh in a nih hi heta hi duty a thawk te ho an nia hei hi pu biak tluanga a inpe zo em em a ni hi ani chu engkim a inpe zo christmas ah te hian an chhungkaw tlem teh reng nen sanga ai tlem hi thawh ngai lo a nia hei hian a fel a nia. Tam tak ten thawh tur a nei lo a an awm laiin ani chuan thawh tur nei lo hi kep teuh zel a. Hei hi kan kohhran biak in a nia. Nai hei hi. Eh bawi bawi i cycle kha han la tawh rawh le hei hi kan biak in a nia kan la sa mek a khawhai nawt biak in a nih hi aw. Khawhai khua khawhai khaw chhung a nih hi hei hi kan khua hi kan tang rual em em a tian covid 19 hri vei an awm te hianin ih chawhmeh man te chawhmeh man te hi ti hianin kan thawh khawh an chawhmeh te hian thawh khawm a an pe vek zel a ni engmah a mimal hian sen so vak hi an nei lo Aizawl lama tanga ih khawhai khawchhuak te hian sum te hian rawn thawh khawm a damdawi man tur te hi. Tunah chuan ih haw zai kan lo rel dawn tawh ang a hei ka fanu hian helaiah hianin thlalak a duh tlat mai a hei. Bawihbawihte lo chhuak rawh le lo chhuak tawh la lo chhuak tawh la aw tunah chuan hei kan lo haw dawn tawh a ka fanu nen hian. In za vaiin bye bye u bawihte bye bye ti ve rawh le bye bye u ti rawh. Bye bye u. Umm.